Tuna chuan question number 9, 10.1. Oh. Draw a circle of radius 3.2 centimeter. 3.2 centimeter sein compass kan kaw le don ni. 3.12 3.2 chuan ding lampang tle min ka on de hretanga alaya chuan chu Mizo second ka siam do na ma se question kan chiar chianga question a chun take a point P at a distance of 6 centimeter ti kher to ni tuna chuan from the center of the circle center atanga 6 centimeter la ti ta chuan chuan P kha 6 centimeter ha ka chuke lo ni yan center a 6 ka ta chi chia a on in fa phi parallel lawin claimin angle ka third develop ti on la 60 degree chan chu without using the center of the circle ati bang khan P omna lai tur chu a center atanga 6 centimeter ati yu chuke wang chuan hei P omna khan ni thani tuna chuna sei don hle mai second ka siam tur P le A le C in ka tha chong khain chen che tur ania chuan second ka siam phei do na circle chu mi ka chu poi lawa a to na ka chu A le B chuan kan point siam atanga hilai hlat chong hi ka hriat angai tan 30 ang kalak chuan 3 atang ka tran chuan hei 3.8 vel ni 3.8 vel ni chuan hei ta po 3.8 0 1 2 0 1 0 1 2 2.8 vel ni chuan 0 1 2.8 này về là hiến sử dụng toàn chứ nang mani line hazir kan chuan second kha A le B ka tianga chuan point ka P C hay P le C kha 6 cm che tur ni kan ti ko hay P le C ron ha 6 cm kan ni aram ti khara wangin du tu na la P kan ta thei lo ni question number 10 ang hi chu 9 ang hi chu sang ni le song pasari khana ron chu ka ti chuan BC mangin perpendicular bisector ka si le don ta CMOB center mangkan kapot kawa asai zong chu hei CB sei zong ka mang top ni accurate berzo ka chuan he ta chung lama kasiam le don ni fi vak lewin kasiam le lewin a chung le waya fi vak lewin kasiam a rak le tu he ta noi lama chung lama le noi lama kasiam ta ni chuan B ya ka wat chun le a chuan ka siam sak kha ka intersect ta ta monga te ni sei lu to ka he BC toy de upana ti thei thawa ma se accurate per ka tu ta ni ka pa ni chuan ka siam te kha helai point hi ka chin chia chuan amonga helai point ni ka chin chia chu ka zom don ni imaginary line scale
ka zom thak chara kami line trim ka chu do mai boi na edu le atain shift thei ti hiam dei thei i rap dei thei chuan kha line ina bc to na lai kha m kan ti hian chuan a line kha lai hian mang p ka tianga cái này hiện nuôi tục po ngay lâu lại về lại hiện Q intermediate AI hình dung mới năng mati à em một distance khác lạc tịch lâu in này PC là PA khác anh trên này tôi nãy chuan MC mangin M center mangin si thanh tất cả cả semicircle ka siam lo M le C M le C chuan chung lama semicircle chuan P kha center mangin 90 degree kha kasiam chhole don ta ni P center mangin PD kasiam patuma 90 degree kasiam don awangin arc kasiam potanga ta ti 0 le 180 kasiam chhai helai a ton lai tak helai a intersect na tak 0 ni a helai hi pe tum hi velam hi 180 helai 0 ni chuan helam pang hi 180 ni ka thum chuan 90 degree ka siam do na 0 tangin arc ka siama 60 chuan du le 180 tang khan 120 siam thei bokani 180 tang khan 120 ka siam chu mi te pati intersect na point ve ta lai taka chuan 90 hian kan hua chu semicircle kan siam thleng khan kan han line chhole don imaginary line in chu 90 degree ti khan ya one d chuan PD tangent to a circle are equal kan tia PD sei zong kan la a tangent kha lo in an lo thla dik thei lo ri ti lan chu man chuan pakhat zok ati toy de ya he ta ka intersect a hei ka man hi a distance ni nang rek ni hei ngoi le chunga chu P tang ka zom le a kan du ber tangent chu PT kan tia chuan tangent pan hi aum nge ya point pakhat atang chuan circle top to circle na chu PT prime itan chuan a zo na khan tangent te sei zong engzat nge teron ti thei chuan hei PD sei zong khan ni me ya 5 cm ni ta chuan hei 5 fe kan do ni 5 fe kha answer a chanda ni chu tangent pan ni kan ni thei